Hei vawiinnia IMEM a thusawi theihna hun tha tak mai IMEM hruaitute leh Pathian kaihhruaina ruat sakin ka awm a, ka lawm hle a ni. IMEM rawngbawlna hi rawngbawlna pawimawh tak mai a ni a, tunlai khawvelah IT hmasawnna nasa taka khawvelin a hmachhawn mek a, chutiang khawvela kan awm mekna karah hmelma Setanan heng media hmang tein ringtu nun tam tak a tichhia a, chutiang doletna tura Mi thahnem ngaite ina an hmalakna heng IMEM rawngbawlna buatsaih a vawiini thlenga tluang taka a kal hi ka lawm tak zet a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi mawlh mawlh duh a ni. Tichuan IMEM rawngbawlna hi ka mikhual lutuk lo ti ta ila helaiah chuan ka mikhual deuh uang a, amaherawhchu Champhai lama kan awm lai 2006 atanga 2010 thleng khan Champhaiah Pastorin rawngbâwl hna thawkin kan awm a ve a, chungah chuan heng IMEM rawngbâwlna hi Champhaiah chuan MMEM tih a ni a, MMEM rawngbâwlna Kohhran leh khawtlang leh Pathian tana mi thahnem ngaite Purina LPG Manager te Pu Lal Upa Lalrintluanga kan President kan Chairman ni thin a ni a, Di Champhai DO te, Pu Marema Teu te tiang chuan Champhai khawtlang lama Pathian thua thahnem ngai leh hruaitu te nen thawk hoin chungah te pawh chuan ka lo tel ve tawh thin a. Nia ka hming hi Rev Lalawmthanga ka ni a, Wesleyan Methodist Kohhranah Pastor thawk mek ka ni a, tunah hian Aizawl Chanmari Chanmari vengah kan awm ve a ni. Le, vawiinnia Pathian thu ngaihtuah ho ila, ngaithla ho ila ka tih chu Lalpa ṭih tih a ni a, hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang u. Thufing bungkhat chang sarih Lalpa tih hi finna bul a ni a, nimahsela mi ate chuan finna leh zirtirna an hmu sit thin. Thufing bawk chhiar leh ta ila, thufing bungriat chang 13 ah thufing bungriat chang 13. Lalpa tih chu sual huat hi a ni a. Chapona te, uanthuanna te, thil tha lo chinna te, tawng chaltlai te hi ka haw tak zet a ni. Chhiar leh ang. Thufing bung 22 chang li ah i chhiar leh teh ang. Thufing bung 22 chang li ah Inngaihtlawmna leh Lalpa tih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Pakhat chhiar leh ang. Psalm number 128 chang khat atanga chang li zo hian chhiar teh ang. Psalm number 128 chang khat atang chang li zoin. Lalpa ṭih apiang chu an eng a thawl e, a kawng zawhtute chu. I kut thawhrim rah chu i ei dawn si a. Lawm takin i awm anga thawvengin i awm bawk ang. I nupui chu i inchhung rilah chuan grape hrui rah duh mi tak angin a awm anga, i fate chu i dawhkan velah chuan olive tiak te angin an awm ang. Ngai teh, Lalpa ṭih mi chu chutiang chuan malsawmin an awm ang. A thu thianghlim kan chhiar, Lalpan a tharin mal min sawmsak rawh se. Kan sawi tan mawlh mawlh mai ang a, vawiinnia kan thupui tur chu kan sawi tawh tak ang khan Lalpa ṭih tih a ni a. Thu lar tak mai a ni a, thu pawimawh tak mai a ni bawk a. Le, thufing bung khat chang sarih kan chhiarah khan Lalpa ṭih hi finna bul a ni. Nimahsela mi ate chuan finna leh zirtirna an hmu si thin tih kan hmu a. Bible chang lar tak mai a ni a, Lalpa tih hi finna bul a ni a, Khawvel mihring tung chhoah hian kan mamawh ber leh pawimawh ber mai chu kan nihna zawn theuh a, mifing nihna dinhmun a din theih hi a ni a. Chung chu chutiang nih beiseiin mi tam tak te chuan khawvel zirna leh finna leh thiamna te kan zawng a, kan theih tawkin kan zir a, kawng kan zawng a. Kan nu leh pa te pawhin kan fa te mifing an ni lovang tih hlauin, rual an ban loh hlauin, Lehkha te kan zirtir a theng tawkin kan ti thin a. Khawvel thufingah chuan chhiar tam hi finna bul a ni tih a ni a. Kan Pathian thu ah ve thung erawh chuan Lalpa tih hi finna bul a ni tiin min ziaksak ve thung a ni. Le, Lalpa tih tih awmzia chu eng nge niang aw tih hi kan rilruah lo ngaihtuah ta ila. Ṭih tih tawngkam hi The fear of the Lord is the beginning of wisdom tih a ni a. Hlau ti ila thlahrang emaw sakei emaw hlauh anga Pathian hlauh tur lam ni lovin Pathian zai chauh ngaia ṭih zah tak chunga kan nun hman leh kan hun hman chu chu Mifing kan nih theihna tur bul, Lalpa ngaia mifing kan nih theihna tur bul a ni tih kan Pathian thuin chiang takin min hriattir a. Tunlaiah BBC channel te kan en chuan Information is knowledge, Information is power, Information is security tih tein an rawn sawi thin a. Nia, thil kan hriat tur kan hriat a, thil hriat tur kan inhriat tir hi a pawimawh em em mai a. Chung kawngah chuan thil hriat tur kan hriat hi eng nge ni knowledge finna a ni a. Chung avang chuan Lalpa ṭih tih awmzia te, Lalpa ṭih pawimawhna te, Lalpa ṭih ina a lawmman tur te vawiin hian sawi kan tum dawn a ni. Leh thil, Information is knowledge, thil inhriat, hriat tur kan inhriat tir a, chanchin kan inhriat tir leh kan hriat tur kan hriat hi finna bul tanna chu a ni phawt mai a. Tichuan, thil tih theihna kan neihna tur bul pawh a ni bawk a. Tichuan, him taka kan awm theihna tur pawh a ni bawk a ni. Chuvang chuan vawiinniah hian Lalpa ṭih tih hi Kan ram Kristian za za inchhalna ram leh Pathian ngaihsak nia inngai ram kan ni a. Chanchin tha pawh nasa taka hril khawvela kan phu ang tawk leh kan phak ang tawka thaw hlawk ve tak anga inngai hnam kan ni a, kohhran kan ni bawk a. Chutiang karah chuan eng ang taka Lalpa ṭih nge kan nih tih hi zawhna lian tak mai ka rilru hian a awm ṭhin a ni. Le ah Lalpa ṭih tih chu eng nge ni? Pathian thu vek a chhanna kan hmu a, thufing bungriat chang 13 ah Lalpa ṭih chu sual huat hi a ni tih kan hmu a. Tichuan, Jopa bung 28 chang 28 kan en leh chuan, Mihring hnenah, Ngai rawh Lalpa tih hi hei ngei hi finna a ni. Thil tha lo kalsan hi hriatthiamna a ni tih kan hmu bawk a. Chuvang chuan Lalpa tih chu kan Pathian thuin min hriattir leh min zirtir chu sual huat hi a ni, a ti a ni. A nih leh tunah hian suala chu enge ni? Engtiang nge kan huat tih laia hi zawhna lian tak awm leh vawinia ka ngaih pawimawh lai ber chu a ni a. Ringtu, Pastor, rawngbawltu kan ni emaw, Kohhran upa, Kohhran hruaitu kan ni emaw, Kohhran hmeichhia ah emaw, Thalai ho ah emaw, naupang Sunday School Department ah zirtirtu emaw, rawngbâwl hna peng hrang hrang thahnem ngai taka thawk mek tunah hian kan ni thei e. Chutiang mi kan nih loh pawhin school lama zirtirtu hna te, khawtlang lama yma lama hruaitu pawimawh taka ram leh khawtlang tana thil tha tia theihtawp chhuah mek nia inngai kan ni thei e. Chutiang mi pawh chu kan lo ni thei bawk e. Chungah chuan a pawimawh ber mai chu sual engtiang hian nge kan huat tih hi a ni. Sual kan hmelhriat dan te, sual kan huat dan te, tunlai tawng takin hei kan mithiam ten an sawi thin angin kan value system hi a pawimawh em em mai a. Sual kan huat dan leh kan nitin nun khawsak ziaina sual kan kalsan zel dan hi en ta ila. Mizo Kristian te hi kan sang lo hle niin a lang a. Heng kawngah hian Vawiinnia a ngaithlatu zawng zawng te pawn kan rilru a thar a, kan ngaihtuah a, kan mimal tin nun theuh a. Lalpa ka ṭih a pawimawh si a, Lalpa ka ṭih chuan sual huat a ngai a, sual hi eng ang chian nge ka huat tih hi mahni awmna theuh ah lo inzawt turin ka ngen hmasa duh cheu a ni. Tah chuanin kan sual huat turte thufing bungruk chang 16ah kan hmu a, Lalpana huat thin thil paruk a awm a, tichuan a ten zawng tak thil pasarih a awm a ni tih thufing bungruk chang 16ah min tarlan sak leh a. Chungte chu mit chapo te, Haughty eyes te a ni a, mit chapo te, lei daw thei te, pawi khawih lo thisen chhuahna kut te, thil tha lo suang tuah thin thinlung te, pawi khawih tura ngal chak te, hretu der dawt sawi thin te, unau kara inrem lohna tuhtu te. Heng hi Lalpan a huat thin leh a ten zawng tak a huat thin thil paruk leh a ten zawng thil pasarih tiin thufing bungruk chang 16 ah min ziak sak a. Le mit chapo Lalpa huat chu eng ang nge niang aw? Le hengah hian mit chapo tih hi tawng dangah te kan en chuanin midang aia mahni tha in ngai tlat a. Midang aia mahni fel zawk a inngai tlat a, chutianga midang chunga leng ang a inngai tlatin mihring hi a khawsak thei a. Chutiang chu Lalpa huat zawng a ni tih a pakhatnaah kan hmu a. Chung tiang rilru kan pu tlat a nih chuan kan mitmengah te Hmangaihna hmel lang lovin mite tana nelawm lo tak hmel kan pu thin a ni. Chutiang chu kan rawngbâwl kalna zelna tur kalkawng atana thil tha lo tak mai a ni a. Mi miin a min en reng reng pawha kan mitmeng atang pawha zahawm tak hi Lalpa ṭihna vangin a awm thei dawn a. Chutiang mit chapo tak kan nih chuan Pathian huat zawng kan ni ang a, Pathian huat zawng leh ten zawng mit kan neih tlat chuan keimahnia Thlarau Thianghlim hnathawh lo lang chhuak tur leh Thlarau Thianghlim hnathawh keimahni kal tlanga miten malsawmna an dawn tur pawh dalin a awm fo thei dawn a ni tih hi a tharin hre thar leh ta ila. Tichuan a pahnihna chuan lei daw thei a ti a. Dawt sawi hi Pathianin a haw hle mai a, Amar chu mihring fa tung chho a kal reng reng hi dawt sawi hi kan pianpui emaw tih tur angin tan lak ngai miah lovin chutiang chu sualin a fan chhuah vek tawh, sualin a khawih chhiat vek tawh mihring thinlung kan neih tlat avangin chutiang mi chu kan ni thin a. Amaherawhchu heng zawng zawng hi Krista thihna leh thawhlehna, Krista kraws kaltlangin, thihna kaltlangin, Heng dawt sawi duhna thinlung zawng zawng tih hlumna leh thihsan zelna kal tlangin nun thara nun theihna kawng hi Krista ah kan nei a ni. Chu chu Pathian khawngaihna avanga Lal Isua Krista fapa mal neih chhun min pekah chuan kan nei thei a ni. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. A pathumnaah chuan pawi khawih lo thisen chhuahna kut tih a ni a, hands that shed innocent blood tih a ni. Engmah pawi sawi lo te mi nunna va laksak duh hial khawp a, chutiang kut kan lo nei a nih chuan, mi mi thisen chhuah duhna khawp kut kan nei a nih chuan pawi khawih miah lo, pawi sawi miah lo, chutiang mite Thisen chhuah duhna kut kan nei nih chuan chu pawh chu Lalpa huat zawng tak a ni a, Lalpa ten zawng a ni a. Pathianin a huat apiang haw ve tur leh Pathianin a ten zawng apiang ten ve tura Lal Isua Krista a hrin thar leh buatsaih kan ni tih hi vawiin ni hian a tharin hre thar leh ta ila. Tichuan, a palina chuan thil tha lo suang tuah thin thinlung a ti a. Kan thinlung leh ngaihtuahna te hi. A, thil tha lo tak tak ngaihtuahin a awm thei a, thil tha lo tak tak ngaihtuah reng mi kan nih chuan chutiang mite chu Pathian lawmzawng mi nih theihna kawngah a kal theih ngai lo a ni. Chutianga a, thil tha lo suangtuah thin thinlung, a heart that devises wicked plans a ti a. Thil tha lo ti tur a ngaihtuah ngar ngar mai, suang tawh ru tlat mai, chutiang mi hriat miah lo a ruk a ngaihtuah a rukna kan nei nih chuan pindan chhungril bera thil awm zawng zawng pawh hmu tlang vektu, kan ngaihtuahna zawng zawng pawh hmu tlang vektu Pathian min hmuah a ten zawng tak a ni a, a huat zawng tak a ni tih hi vawiinne hian a tharin i hre thar leh ang u. Chutiang rilru pu leh tunah hian chutiang ti mek kan awm thei ang, chutiang pu tuna Awm kan nih chuan heng hi kalsan a, hawisan a, Lalpa duh loh zawng a ni, Lalpa min tanpui rawh. Ka rilru leh ngaihtuahna te nangman min tih thianghlim sak rawh. I duh zawng kawngah min hruai rawh ti a Pathian kan au chuan chutiang nga amah au thin tu te Lal Isuan tanpui reng hi a inhuam a, a tanpui thin a ni tih pawh kan hriat thar leh a pawimawh em em a ni. Leh pangana chuan pawi khawih tur a ngal chak te a ti a, Pathian thil huat leh thil ten zawng tak tah chuan pawi khawlh khawih tur a ngal chak. Feet that hurry to run to evil, thil tha lo ti tur a ngal chak viau hi a awm thei a, zuin tur a ngal chak lutuk te emaw a nih loh pekin, Mite duh loh zawng emaw, rukru tur emaw, thil tha lo ti tura chak taka pen thin te hi Lalpan a hua a, Lalpan a ten a, Lalpa ten zawng tak a ni tih thufing bungruk thuah hian kan hmu a ni. Tichuan a pa ruknaah chuan hretu der dawt sawi thin te tih a ni leh a. Mi chanchin emaw, court ah emaw pawh ni se, A witness, hretu, a thuhriat thuhretu atan tan hi Mizo Kristian te in kan hreh thei hle mai a, amaherawhchu chu thu dik tak sawi tur erawh hi chuan heng hi tan hreh lo ila, hei kan Pathian thu pawhin min khap lo a ni. Amaherawhchu dik lo taka mi chanchin emaw va sawi tur leh a dawt va sawi tura hretu hriatpuitu va tan hi kan Pathian ten zawng tak leh kan Pathian huat zawng a ni tih hi Vawiini Zoram Kristian zawng zawng tein a thar a kan hriat ka duh tak zet a ni. A pasarihnaah chuan unau kara inrem lohna tuhtute tih a ni a. Lalpan a huat zawng thil paruk a tia, chung a chunga kan sawi tak zawng zawng kha a hua a, a hua mai ni lo a ten a ten a a ten a duh lo tak zet thil pakhat hi a rawn ziah belh a, chu chu unau kara inrem lohna tuhtute a ti a, unau tih hi nia eh a sap tawngah chuan one who sows discord in a family tih a ni a. Mahni inchhung khurah, mahni inchhung unauteah, thisen zawmpuiteah, chenpuiteah a ni zawk mah mah ang chu. Chutiang karah chuan unau pianpuite leh chenpuite karah inrem lohna tuhtute, chhungkua rohran lo nei tlat chhungkaw rorel ang pawm thei miah lo. Chutiang mi kan nih chuan Lalpa ten zawng kan ni a, Lalpa huat zawng tak Mihring kan ni dawn tihna a ni. Chuang chu tunah hian kan Pathian thu a Lalpa ṭih tih kan thupui kan han ngaihthlak takah khan Lalpa ṭih tih a hrilhfiahna chu sual huat hi a ni a ti a. Kan huat tur sual te tuna kan han ngaihthlak tak mit chapo, midang aia mahni ṭha zawk inngai tlat mitmeng te Lalpan a hua a. Lei dawthei A dawt sawi reng mai, dawt sawi pawh pawisa miah lo, mahni dawt sawi pawh mahni ina awi leh thei khawp tura dawt sawi thin te mihring a awm theih ngai a ni. Chutiang chu Lalpa huat zawng leh Lalpa ten zawng a ni a. Pawi khawih lo thisen chhuahna kut te pawh hi Lalpa huat zawng leh ten zawng a ni. Tichuan thil tha lo ti tura suangtuahna leh ngaihtuahna neih reng mai hi a hahthlak a, taksa hriselna pawhin chu chu a tuar thin a, Pathianin a hua a, a duh lo a ni. Tichuan pawi khawih tura ngal chak leh thil tha lo ti tura ngal chak hmanhmawh em em hi a awm theih thin a ni. Heng kawngah hian zu hmun sa hmun hlimnaah te, nula tlangvalnaah te, aah hmeichhia leh mipa mipatna kawnga thil tha lo ti tura hmanhmawh taka ke penna lakah te chutiang. Ke chu Lalpa hian a huat zawng tak leh a ten zawng tak a ni tih kan Pathian thuin min hrilh a ni. Kan ngaihthlak tak ang khan hretu der dawt sawi thin te, tichuan unau kara mahni inchhunga inrem lohna tuhtu te, chhungte thurualpui thei miah lova a hranga ngaihdan nei tlat a tal hrang tlat mihring hi a awm thei a, chung mite chu Lalpa huat zawng leh ten zawng an ni a, chutiang kalsan chu Lalpa tih mite Lalpain min ṭih a ni, min tih tur te kan ni ta a ni. Le, a nih leh Lalpa ṭih chu eng nge a pawimawhna? Lalpa ṭih a pawimawhna em em chu a lawmman tur a tiam tlat vang hian a ni. Le. Thufing bung 22 chang li kan chhiar takah khan kan ngaithla tawh a. Inngaihtlawmna leh Lalpa tih man chu sum te a ti a, helai sum a tih hi Mizo tawngah chuan sum leh tangka hi kan ngaihdan a inchen lo thei anga kan pawm dan leh kan hriat dan te a lo inang lo thei a. Sum a tih hi helaiah Mizo tawnga lehlin a nia, sap tawngah chuan riches, Hausakna tiin a dah a, tangka chauh ni lovin pawisa kan neih ang chi chauh ni lo hian hausakna, inngaihtlawmna leh Lalpa tih chuan man a nei a, chungte chu engte nge a nih tih chuan hausakna ti ta ila, sumte tiin Bible in a dah a, tichuan chawimawina te, honour, mi chawimawi kan duh chuan inngaihtlawmna leh Lalpa tih hi a kawng tur a ni. Tichuan chawimawi awm kan duh chuan inngaihtlawm a ngai a, Lalpa ṭih a ngai a ni. Le nunna, kan nun hi humhim a awm theihna tur leh kan nun hi eng nge nih hmui ngel taka awm zel tur chuan inngaitlawm a Lalpa kan ṭih hi a kawng a ni tih thufing bung 22 chang liah hian min hriattir bawk a ni. Chuvang chuan thawn hnih Timothea bung hnih chang kua a tawp lamah bihna Lalpa hming lam apiang chuan sual kalsan rawh se tiin min hrilh bawk a. Tunlaiah hian sual kalsan lo, sual sim lo te hi a tawngtai teima hlei hlei, rawngbawlna kawnga teima hlei hlei, A Kohhran activity thil tih leh rawngbawlna activity-ah a thawh hlawk hlawk a nih theih a ni. Chuvang chuan fimkhur taka kan nun kan en a, kan inthlir a, kan inbihchian a pawimawh hle mai. Heng zawng zawngah hian mahni kan inhmuh theih lo vangin Sam ziaktu chuan, Lalpa, keimah hian mi en chhuak vek la, eng nge i duh loh zawng, Thil tha lo keimah awm a nih chuan chut mi ata chu min ti thianghlim la, chatuan nun kawngah min hruai rawh tiin Sam ziaktu chuan a tawngtai a. Chutiang deuh chuan mahnia kan inhre chhuak thei lo nih pawhin Lalpan min en chhuak vek sela, kan sualna te keimahni kan inhriat chhuah thei lo min hriat tir sela, chutiang kalsan tur chuan Pathian lam hawi turin Ngaithlatu zawng zawng te, Zoram Kristian te ka sawm tak meuh cheu ni. Sual kalsan si lo, sual bansan chuang si lo, ngaidamna Bible ah hian min ziak sak ka hre lo va. Chuvang chuan Lal Isuan uire lai an man a hnena an hruai pawh khan engtin nge tih? Kal la tisual leh tawh suh tiin a hrilh a ni. A sual zawng zawngah thiam lo a lo tihsual tawhna Lal Isua ngaihdamna a chang a, Lal Isua thupek erawh chu kal la tisual leh tawh suh tih a ni. Vawiin thil kan tisual palh thei e, kan daisual palh thei e. Thil tisual palh leh daisual palh Chutiang avang lungngai leh mang ang mek tunah hian kan awm a ni thei e. Chung mite tana vawinia ka thu chah duh chu, Lal Isua Krista hnenah ngaihdam dil a sual sim ten Lalpa zah ngaihna an hmu thin, a ngaihdamna an chang thin. Lalpa ngaihdamna changtu apiang ten an natna zawng zawnga tihdamna an chang nghal thin a, malsawmna in a umzui nghal thin a ni. Chuvang chuan unau duh tak vawinia hian chutianga daisual palh emaw, Nangmah sual bet tlat emaw harsatna i nei a nih chuan Lal Isua hnenah thlen la, amah chauhin, amah chauha awm thin leh hmu thintu Pathian, pindan chhungril ber i awm lai pawh hmu reng thintu Pathian hnenah thlen la tih chuan i sualte simin hawisan la, zangaihna i hmu anga i tan malsawmna kawl a lo eng leh dawn a ni tih vawiinah hian ka chah duh che a ni. Le vawinia sual sim chuang lo sual pawisa miah lo ringtu kan tam hle niin a lang ta. Kan ram kan hnam dinhmun enin Pathian ngaihsakna anna kan nei a, a thil tih theihna erawh chu kan ring lo a ni ta ber in a lang a, mi tam ber te kan nun dan enin chung zawng zawng chu Lal Isua rorelna hmaah engtin nge kan la din ang aw? Ka pa vo bik te u tia ding lama mite hnena a sawi ang chanvo kha kan chang pha ve ang em le? A nih loh le. Vawinia hian Lal Isuan chiang taka min zirtir leh a sawi chu mi thenkhat te Lal Isua rorelna hmaah Lal Isua hnenah Lalpa i hmingin thu te kan sawi thin a, damlo te kan ti dam thin a, i hmingin thil mak te kan ti thin lo vem ni? An ti a, an thil tih an sawi a. Pathian hminga ramhuai te hnawt chhuak a, damlo te ti dam a, Lal Isua hminga ramhuai te hnawt chhuak a, damlo te ti dam a. Pathian thusawi thin ngei ngei te, Lal Isua nangni thil sual ti teh u, ka hre ngai lo a che u, ka hnen ata kal bo ru tiin anni chu ka la hrilh ang, a ti a. Heng dinhmun hi a va rapthlak dawn em unau, tun hunah hian i inngaihtuah chiang theuh ang u, inngaihtuah chiang turin ka duh che ni. Sual hawisan lo, sual sim chuang si lo kan nih chuan dan hawisantu kan ni a. Pathian dan hawisantu kan nih chuan dan hawisantu ngaithla duh lotu, pawisa lotu kan nih chuan Thufing bung 28 changkua hian dan ngaithla duh lova hnuchhawntu chu a tawngtaina pawh tenawm a ni tiin min hrilh a. Kan tawngtaina pawh Lalpa ngaia tenawm mai a ni palang tih hi a hlauhawm ta hle in ka hria. Chuvang chuan mahni inbih chiang theuh ila, mahni in en chiang theuh ila, kan nun hi uluk takin Lalpa hmaah in x-ray ngam teh ngu tih hi ka insawm duh tak meuh a ni. Tichuan, chutianga Lalpa tihna chang kan hriat a, sual kalsan duhna thinlung tak tak kan neih chuan kan chungah enge lo thleng ang tih hi Pathian thu vekin min hrilh a. Mitluang thufing bung 60 chang 17 ah mitluang te lam lian chu sual kalsan a ni. A kawng veng tha chuan a nunna a humhim a ni tih thufing bung 60 chang 17 ah bawk kan hmu a. Le mitluang te lam lian chu sual kalsan a ni tih a ni tlat mai a ni. He leiah hian tluang tak leh hmui ngel taka awm zel kan duh chuan sual kalsan hi a kawng a rahbi tur a ni tih hi kan Pathian thuin chiang takin min hrilh a ni. Le aw unaute u, vawiinniah hian heng Lalpa ṭih pawimawhna te, finna bul a nih zia te, Lalpa ṭih chu enge a ni tih chuan sual huat emaw, sual kalsan emaw a nih zia te, miin sual kalsan si lo a, sual haw chuang si lo Lalpa ka ṭih a tih chuan amah leh amah a inbum a ni tih hi kan Pathian thu atangin chiang takin kan hmu thei a ni. Tichuan Lalpa ṭih chuan enge maw, Lalpa ṭih chu engvang enge a pawimawhna kan tih chuan lawmman a tiam tlat a, Chung chu Lalpa ṭih chuan man a nei a, chungte chu sum te, hausakna te, chawimawina te, mite zah kaia mite chawimawi hlawh a, Pathian leh mihringte chawimawi ia kan awm theihna kawng tur chu inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih hi a ni a. Kan nun hi duhawm taka humhim a awm reng theihna tur leh hri ṭha lo leh A nun tawina lakah te chhan chhuah kan awm a, chhandama kan awm theihna tur chu inngaitlawm a, Lalpa tia kan awm kan nun hian chutiang malsawmna chuan min zui dawn a ni tih hi kan Pathian thuin min hrilh a ni. Le a tawp lam kan hnaih anga Isaia bung 50 chang sawmah inzingah Lalpa tia a chhiahhlawh thuawi chu tu nge ni? Thim a leng a. Eng reng reng nei lova chuan Lalpa hming chu ring sela, a Pathian chungah rinna nghat rawh se, a ti a ni. Levoinia chanchin tha la dawngsawng miah lo kan nih pawhin thim a leng, thim a awm reng kan ni thei e. Piantharna vawi khat mah la nei lo pawh kan ni thei e. Chutianga hmelma Setana kuta a phuar beh leh hmelma Setanan duh tawka a sawisak a, a nghaisak a awm mek pawh kan ni thei e. Chung mite tanah pawh chuan kan Pathian thu chah chu hei hi a ni. Pathian chungah rih rinna nghat rawh se, a ti a ni. Eng reng reng nei lova chuan Lalpa hming chu ring sela, Chhandamtu Lal Isua hming chu ring sela, Pathian chungah rinna nghat rawh se, tiin kan Pathian thu chuan min hrilh a, min sawm a ni. Vawiinniah hian Krista chauh lo chu min chhandam thei hming dang reng an awm lo, min chhandam thei dang reng an awm lo. Krista chauh tih hi vawiinniah hian kan inngahna bulpui ber kan nun kaihruaitu lo ni zel sela tih hi a va duhawm em. Tunlai khawvelah Krista chauh ni lo sakhaw chi hrang hrang Mosolman te pawh ni se, Hindu te pawh ni se, Buddhist sakhaw zuitu te pawh ni se, anmahni sakhaw zawn zel a tha a, anmahni sakhaw zawn zel atangin an tum vanram chu an thleng vek dawn a ni tih zirtirna religious pluralism te pawhin nasa takin khawvel hi a tuam mup mup mek a. Chung bakah tunlai khawvela IT, Information Technology, ah te heng internet, Facebook social networking kan tih chi hrang hrang hmasawnna computer age a kan hun hman mek ah hian suahsualna chi hrang hrang ngin min tuam vel a, tuna mobile phone kan han tih te Pathian kan hman danah kan ṭih loh zia hi a lang nasa hle in ka hria. Tunlaiah phone hmanga rei tak tak zan rei tak tak a meng a, Telephone bu pangai ni tawh lo, mobile phone, mahni khum lai zawlah internet te kan pawt a tichuan Facebook te kan hmang a, midangte nena kan inbiak pawh dan leh kan inlaichin dan reng reng te, midangte nena kan inkar inlaichinna kan siam dan te, Krista nena kan inlaichin dan zawng zawng te pawh i en ta ila. Lalpa ṭihna nena hun kan hman hi a hun tawh tak zetin ka a lang. Pathian kan ṭih lo a sual kal kan kalsan lo va. Heng internet leh Facebook te pawh a tangkai zawnga hman thei a nih laiin nasa taka hman sualna avangin mi tam tak chuan hei hi Setanan hmanrua nasa takin a hmang a, mi tam takin harsatna an tawk mek a ni tih hi vawiinni ringtute leh kohhran hote pawhin kan hriat a. Heng kawngah hian nasa zawka tan kan lak a, kan zir chian a, beng kan chhit pawh a hun tak zet a ni. Chutiang chu. Kan tih theihna turin Lalpa ṭihna chang miten an hriat loh chuan hetianga bumnaah hian Setana thanga mi tam tak hi awhin an awm anga Seol lamah hnuh liamin an awm zel dawn a ni. Chu chu kan Pathian duh dan a ni si lo a ni. Kan Pathian duh dan chu mi zawng zawng thu taka hria ah leh chhan dam awmah kan Pathian chuan min duh a ni. Chuvang chuan chutianga A, mi zawng zawng chhandam awmah, chhandama awmah leh thutak hria min duhtu kan Pathian a chu kan ṭih chuan chumi kawng chu kan hmu thei ang a. Tichuan, Psalm 28 chang khat chang li ah hei hi kan hmu bawk a ni. Lalpa ṭih apiang chu a eng a thawl e, a kawng zawhtute chu i kut thaw rim rah chu i ei dawn si a, lawm takin i awm anga thawvengin i awm bawk ang, a ti a. He leiah hian kan dam chhung hun tawi te hian thawvenga kan awm theihna tur chu Lalpa ṭih hi a ni a. Lalpa ṭih apiang chu an eng a thawl zel dawn a ni tih hi kan Pathian thuin chiang takin min hrilh a ni. Daw ngai lo, dawt sawi ve ngai lo kan Pathianin a thu min hriat tir hi vawiinniah hian kan vawn a, kan ngaih pawimawh a va pawimawh tehlul em. I nupui chu i inchhung rilah chuan grape hrui rah duh tak Angin a awm ang a, le kan nupuite Lalpa kan ṭihna ina a lawmman tura chu kan nupuite a mahni inchhunga grape hrui rah duh mi ang taka duhawm taka an lo awm theihna tur pawh hi Lalpa kan ṭih pa hoin Lalpa kan ṭih hian chhungkaw pa berin Lalpa kan ṭih hian kan nupuite pawh chutiang chuan an awm dawn a ni tih kan Pathian thuin min hrilh a, tunlaiah A, American culture kan ti dawn nge ni? A, khawthlang lam nun zian min hneh hle mai a, mahni thu thu a tal. A, It's my life an ti a, a, ka thu alawm, i thu a ni lo ti a, chhungkua pawh rorel pui hleih thei loh nu tam tak an rawn awm mek ta. Kan ramah pawn chung hmel chu kan hmu mek ta a ni. Le, phone hman dawn pawha pasal te bula emaw chhungte bula maw phone pawh hmang thei lova, An mobile phone an hman dawn apiang a kalsawn ngai ziah nu tam tak kan ramah hian kan nei ta. Heng ten Lalpa an lo ṭih theihna tur hian Kohhran hote pawhin ṭan kan lak a ngai hle mai, kan harh a ngai a, kan muthilhna lak ka ta hi kan harh a hun tawh tak zet a ni. Tichuan i fate chu i dawhkan velah olive ṭiak angin an awm ang. Le kan inchhung inkhawmna ah te kan fate hi thlamuang tak leh duhawm takin Pathian ṭih tak chungin chhung inkhawm ah ten an tel kim ṭhin em le? Lalpa kan tih chuan chutiang chuan kan fate an awm dawn a ni tih kan Pathian thuin min tiam a. Lalpa tih mi chu chutiang chuan malsawmin an awm ang tiin Psalm 128 changkhat changli thuah hian kan hmu a ni. Le chuvang chuan Pathian tih hi Lalpa tih hi a pawimawh tak zet a. Pathian kan tih lohna vanga kan chunga thil thleng mek leh hmelma Setanan kawng hrang hranga min beih mekna karah hian humhima kan awm theihna tur chu Kan inhumhimna buk te Krista a kan awm reng chauh hi a ni a, chumi Krista kan awm reng theihna turin Lalpa tih hi a pawimawh a, Lalpa tih hi kan hnam hian i zir mawlh teng u. Sorkar hruaitu ram roreltu Ministers te kan ni emaw, mla te kan ni emaw, Kohhran rawngbawltu te, Kohhrana rawngbawltu te, Pastor te, Kohhran upa te, Kohhran hmeichhia hruaitute, thalai hruaitute, no Sunday School zirtirtute kan ni emaw, Missionary thahnem ngai taka thawk mek kan ni emaw, kan rawngbawlna leh kan awmna zawn theuh atang hian a tharin Lalpa tih hi zir ila, chu chu kan hmuingilna tur leh Pathian malsawm kan ram leh kan hnam hian kan dawn zel theihna kawng tur a ni tih hriain mimal nunah, chhungkaw nunah, Kohhran ho nunah, Ram leh khawtlang nunah Lalpa tih hi a pawimawh ber a ni tih hi Vawiini Kristian te'n a tharin hre leh ta ila, Lal Isua hnung zuitu te'n a tharin hre leh teh ang u. Chu chu kan ram leh hnam damna tur bul a ni dawn a ni tih hi Vawiinia kan thusawi theih tawk ni sela, Lalpan a thu mal min sawm sak rawh se. Amen.